rob Wakefield thian awi chu kain ramhnoi hmun pakhata hian awi chu kain alen chua puya he hmun hi ramhnuai thengthonuam tak mai ni in ama chau lo po helai hmuna hian ui kain mitam tak an leng chuak thina dil lian tak mai alo om nen helai hmuna kalte chuan hun hlim om tak an hmang thina ni tum kha chu rob le awi hian helai hmuna hian hun hlim om tak mang turin an kal dun le a ma se tun tum chu thil mak tak mai atong fu tlat mai a awi dan chu ron dang lamin awi dan makati ema wang chuan thla chu alo la kuala eng thil tak chu lo la fuang mo in en teang dil chung treo chung jing deuh chei chei kara hian thla lampang ti hriat tak mai mihring pian ang tak mai hi alo lang theia he thil hi dil chunga chuan akal ni berin alanga ni chuta rei lawa he thil hi abo zui ta ni he thil lo lang hi a ui hian a hmu ni ti hriat tak hian a thlir deuh vung vung maya rob hian a hun la hian he video a thil lo lang hi a hmu mia lo maya in lama an ho hnuwa an video footage te an en le le hnu chuan a hmu ve chawani he dil chunga thil lo lang hi mihring ani lo ti chu a chiang reng maya mihring tan tui chunga kal thei ani lawa chu wang chuan he thil lo lang hi thla lampang thil chu ani ti a chiang reng mai Rosile apasal hian anin nei hnuwa a voi khat na tan an mani pol liu liawa in chu an nei ve hlau maya an hlim dunin nuam po chu an til hle ni ma se kar tampo an la man lo an chen nei chu mu thei si lo eng thelemoni lua pui tu an nei ani ti chu an hra chuak tatlat maya an mani ni si lo eng thelemoni hi an in chunga chuan thom hriat tur a le thina in chung hun rang rang mai an banga tang te chuan kong khar kikri ni om tak tak chumri ni om tak tak te chu aron om fo tamaya an ngai chu a thalo hle ni chuti rualin in thar nei hlim ve chawan ni wangin an hlim na chuan a hne e ma wang chuan an hlau na po chuan hian zai te chu a rel ve le thina ma se heng thil thleng te hian re lampang chu a pan thei meu lawani tum khat po rosi hian ei tu siamin chauka chuan a boi hle meya hetia chua zuk hlan hian a gas in online chu alo in off ringot maya mak chu ati in an pa ni chu an ring dawa amai ro chu an pa la chu chaukalama chuan alo om reng reng boxi lawa makati na chu azul le ni tum kha chu thil thleng dang lam tak mai hi an lo la fu tatlat maya eng thil chi nge an lo lak fu chu niang in en teang I heard something in the kitchen again. Yeah. Cup ghost is out and about again. What is it with these freaking cups? What? Oh shit. Why didn't you see that? At 662-671-8688 for more information. Thanks everybody for helping our local kids. There's power in caring, power in community. This is getting ridiculous. Citizens National Bank. Member FDIC. Man, we're gonna have to do something about this now.
an chu kalama chuan thom dang lam tak mai hi hre in rosi pasal chuan a camera chuan thla chu ala pheia chuta ava hoi phei chu an no pahnih hi alo in then nal maya mak deuh mai in heng no pahnih hi a rei deuh hnu po chuan amuang chung tlat lo eng thilamani tak chuan a then ani ti a chiang viau mai amak ti na po ala re hman lawang tia chuan an cabinet kongkhar no an da na chung chiami chu ama chuan aron in hong le tamaya he thilan hmu chi chu room lama chuan atlan chia a ti chuan a hoina te chu som khomin ava en le chuan kha cabinet kongkhar kha chu alo in khar le to ni ma se mak deuh mai in he no hi chu alo le in then char mai ni chu mole a hlauhawm ve du khopang le rositenu pa tan hi chuan in tharan lu ve chawaniya in dang han zon le po a hupur don ti a chiang reng maya chuti rualin thlasual tak ne na chen ho chu thil nuam takani lawang ti chu a chiang reng maya eng tin tak zelang mo he kan thlir tur video hi Chinese ghost hunting channel horror Hlauhawm hian a YouTube channel lama hian arun pho chuaka a title lama po in rang tak ka fanna ti chuan ada nge ni he video hi edit satlia ani lova he exploration ani da hi live stream chuan kalpuin ama lo follow tu mi sing sari ma jeta chuan he investigation hi live chuan ani ani Hlauhawm hian atir te tang chuan thom dang lam tak chu a hrengal pang maya minute rukvel a tong tia chuan bathroom area hi mu in chuta chung kalin he thil hi arun thleng ta ni 有人吗？我操你妈呀！这写什么字儿？最怕的是这惊人。去你妈的！哎，我操你妈！我操你妈，脚丫子！anung lampang shower stall la hian tu ke moni eng thil ke moni hi dar thlalang reflection atang chuan alo lang theia Hlauhawm hian a thil mu chu a hlau hle meya a thil mu na lampang chu rang taka ven ngalin an ke kwal zunga ma se kha ke nei thei tu ang kha eng thil ma a tlat lo chiang takin shower stall la khan alo lang sia eng thil tak chu niang mo mihring dam lai ke chu ani lo ti a chiang reng maya mihring chu ni se han in thiar film na man a lo hrim maya mihring ni lovin thla lampang ani ti a chiang reng mai Hlauhawm po hian thla lampang ala fu ngai ni chuan a in hria a life alo thlir tu mitam tak te poin thla lampang thil ala fu ngai ni chuan an ring het bur mai ani life laya thil thleng ani nen alem satli rengot chu ani lo mai thei ani andut le kan thlir tur hi historic medicine seminary building medicine Ohio muna thil thleng ania he building hi kumsang kha zariat somli pasari khan sakni in he building hi
thil chi hrang hranga man alo ni towa school atan te damdoi ina te mental institution ate an lo hmang to thina he building hian history tu lo tak tak po alo nei nual to ani building tlo tu mi then khat te chuan thom rap tak tak mai an la hriat ngai ho lo thil te an hre thina then khat chuan thil dum pian dum danglam tak mai an hmu thu te an soi boka then khat chuan eng thil ma hmulo ma se eng thil muni tak thil dik lo tlat nia hriat na an nei thin thu te an soi boka Jale Mendy Ghost Club Paranormal tele Dylan le Steve Haunted Night te chuan helai hmun hi an tlowa Madison Hall an tlola hian Mendy chuan thil danglam tak mai hre in he thil hian ati hlau tak zetani What? Whoa. Oh, yeah. Dude, he's super red. Look at that. Oh, sun just came through. Pain. Oh, it's pain. Oh, what the? It almost looks like a thumb. That's weird. What? Yeah. It's a weird spot, too. Yeah. Yeah, I don't even feel anything. Like, it doesn't feel like anything right now. No, that's weird. I guess we'll see if it does start to feel like something. Turn around again. So it's burning or something? I mean, it's so red. I don't know, it doesn't feel like anything. It's weird. Steve Honga hian thil se na nge eng thil moni hi alo sen tut maya anat mel em maya chuti rual chuan Steve hian anat lo thu le eng tin nge om ti po a hriat lo thu a thian te hi a hrila mak ve deuh chu ni ti chuan Madison Seminary in chung lampang a hrang na saber tia an soi hmuna chuan an kal chawa helai hmuna hian doctor thla chu a chiang ni in an soya helai hmuna rongkal tam tak te chu he doctor thla hian alo be boi fo thin ani ome ti chuan poison tak chuan heng go center te hi an kal chawa eng thilin nge lo muak niang in enteang Yeah, it was like a male voice down there. It was like 2 or 3 words. Doctor! Doctor! It just said doctor. Right after we heard male voice, he said doctor. Yeah. So the thing is, he says he doesn't like to be called a doctor because he says he was a surgeon. So people call him a doctor and it makes him angry. So we call him a doctor, usually. Is there a doctor down there? Oh! Did you hear that? I definitely heard a voice coming from down there. mi pa o ti hriat tak hi khoi tanga ron ringe ti po hriat lo hian an omna hol chunga chuan hriat thein aron oma chuta an hunting device a hian doctor ti chuan aron in soi ve chi mai boka mak ve deuh chu ni heti lai tak hian an camera pakhat chuan thil engemoni thil dum chuata lo chelai hi alo record fu boka heng thil zong zong thil thleng te hian in kung kaina eng thil emoni tak chu an nei ni ti a chiang reng mai he atik chunga he thil mak tak mai an lo record fu hi heng go center ho hian a hun lain an lo hmumi lo maya in lama an video footage te an han check nu chuan an hmu ve chawani hemi zan hian doctor thla tak tak chu an lo la fu ani thengem building hrang tia an lo soi ani to nen heng thil thleng te hi a in me vel vek mai ani he kan en le tur video hi kumruk liam ta khan Russia ram thingtlang kel khor taka ama chia cheng papakhat hian alo rikota jinglam dar ni le chan ve bor velani to mi pakhat chu amu hil lai chu ai in chunga thomna tak mai chuan ron ti harin amun na tang chuan aron thu chuak lol maya thlathum liam ta vel tang khan makdeu main eng thilemoni a hriat si lo hian ati boi tan towa ti chuan zan lama chuan heng thil hian ati boi thina chhun lamai ro chuan the me re tak chuan heng thil te hi an re le hlau si ti chuan a phone camera chuan thil thleng chu lak fu ngai tum chuan thla chu alakuala ilo enang Пожалуйста. Очередная долбежка в окно.
Продолжается месяца 3. Примерно каждые 2 недели. Не знаю, так видно, не видно. Вот и ебал я такие приколы. Atuk ver chu thli engma thomia si lo hian a eng khong ri throi maya eng thil muni tak chu ron lu atum ani mai thei ani in nei tu pa po hian angai na chu a hrelo hle maya ai en ringot mai ani kan soi tuang khan heng thil thleng te hi chhun lama chuan a re diak thunga chuti rualin zan lama chuan na tak mai chuan a ron che thina hemi zan po hian mu thei lek lovin a siam ani ber mai laitan on la chuan eng thil ma la chu mu tur om ngai mi boxi lova angai chu a thalo hle ni khatia thla lak lai khan a camera glitch kan tiang khan aron boka eng thil mani tak chuan in mu tir chu andu lawani mai thei ani zantin chuan he thil hi thleng lo ma se aron thlen le piang mai chuan a hma ain anasa tul moti mai tur chuan aron oma zan khat po zinglam dar thum le achan ve vel ani tawang thom danglam tak mai chuan ron ti har le in he thil hian in nei tu pa hi a hma zong ai chuan launa a pena sa hle maya eng thil chi nge ron thleng le ni tang in en le teang Время 2:30 ночи, а мы только начинаем веселиться. Проснулся от стука из шкафа. А это одна сторона, левая дверца, слегка приоткрывается и стучит. Не знаю, видно, не видно. Хуйня, ребята.
a closet chunga chuan eng thil emawni a awm ani tih hriat tak hian a ri le deuh rut thina eng thil nge niang o ti chuan hlau thawng deuh tak chung chuan a closet lampang chu a pan phei a ti chuan an hawng thuai mai a thil dang lam deuh tak eng thil emawni hmuh be sei tak chuan an en kuala ma se a hangar lo in then deuh dual ti mai lo chu eng thil ma hmuh tur a awm le chuang me lo wani a soidanin a zan khat chu a tukver hi khar lovin a mua hemi tang hian thil dang lam tak mai a tong tran ta ni in a soya khami zan khan a tukver atang hian eng thil emawni thla lampang chu ron lutin a chen chil zui ta ani rin na chu a lian lo thei lo wani tak niang mo